Tun chum kan video kan case ngai thla kho tur hi nu pakhat lano pangve tak mai abarde lom na mun chung le khat le thian de song song omlaya reilote hankal son sok ringot bozui te chanchin ani dona video te abula changa atop thlengin minlo thler sakin minlo ngai thlak sak le chho donya nisa kumari hi kumsomni pasari mi leklani in seitel khoper re maya apasal Arvin Raingen an cheng don meka an no panon so midang te aya dang lam emo mi than lak bi tur chi engma shan lem lo rim taka na thokin a hun taka bil an pe chena tlailam hun nom tak te mangin an no pa chuan an hlim be beu chena a pasal Arvin hi a thopui te soidan chuan mi pazai dam le boina pompel sham tom chi angai dan ni vak lo thila po in nial boy ai chuan ngoi mai thlang thin mi ni nan soya a chian te ho phe chuan fiam fawin I thai boy e mai in nu hi idwat mama lo mo in nu pa hian nangma sok hi nu pui I ang ma sok ti te in an chian nai le ngam tlak zol ho chuan an fiam fawa an ma ni sha chianga nim nai ho chuan nu pa in ngei le hlim tak ni in an hmu in an cha chho vek mai ma se ni sa I chuan ril ru tinuam lo tu a soi chho sen ngai lo tak atong be tatlat mai thlaingi motikal ta khan mi pa pakhat hian azui ru ni in asia a ni tin azui chin chu ani lem lo ma se angai ero ti chalo tham ani tla si ana thona parking lot le a chei be la te chu pa chu a mu fo maya police ne na report in a soidan chuan ana thot lai ni a cha chel hian chu pa chu aron lang thini na soya lai khat phei chu pa mel sha lo chuan ron pan hnain aron be pop ta hial mai ma se a ming diklawa ron kawin mel sha to sa ti bia ang mai hian ron ti pu chu aron tum chhun zoma tharum thona le ti luina engma phe chu a thleng lem lo ma se chu pa dan chu a ti tari awa a hlau deuh tlat mai ani police officer po chuan chulai borvel chu a han in fia ta sunga ma se ni sai soi ang ni theitor mi pa chu a mu to lo thung chutiang chuan lo mu tu emo footage emo om lem la awangin ni sai report po chu nem nge lo ti in an record ringota de chuan ni sai po chu abul le che belte en oluk chen tur le film khur tora shirin case pa nga ero chu an jak lu zui da lem lawa ni sai po chuan thilthleng tu chu theiknel zui ve mai tumin aril ru po chu a ha dam chan ve le ta deuh hleka ma se chu pa dan a hmu thina lai vela chuan alo pal emo chulai mun pal tlang ve sa thli ania ngai theilo reu na chu anei ta a chu ero chuan aril ru chung rel chu a tinuam tak tak theilo a chan po chu pa chu chulai a chuan alo emo alo thu emo sa thli ani lovin ama chu alo ngak reng hi ang tlat si a pasal Arvin bula po chuan soi chok in achang chuan an office bul loka kar pakhat hi chu pa makte ba aron in lan ni piang chuan a hmu ve sia thina kar pa ngai reng chuan ni in a hretlat lo ma se chu te chung chuan ari ru ero chu a tinuam lo tla thin ani a pasal Arvin po chuan iril ru anom thengang lo ani a lo thona ini le pho chuan security shile patang chati in thu te aron boka ma se ni sai chuan ka thale mayang chutiang angai lawang alo ti ve tla thung nima sila abarde thlen ma karvela chuan ama a hmu thin ang kar bukha voi ni a hmule tlat mai a voi khat na chu a gym kalna bula ni in voi khatang le chu supermarket a kalna lama ani thunga a pasal bula po chumi chungchang chu sakle deuh hian a sei chuak ngi a ma se thil in tong fu palve mai ani an rin thu te an soi do le thau ani chuan anu le apa te po abarde lom na ron man pui tumin Sacramento lama tang chuan an ron thlok thleng ve ta a ma se khang thila wang khan an bo ruak man mek tur chu ati nom lo pha a hlawa thil sia chen lo le ngai bel tho bel mai ani bok nen lim taka an hun man tur chu ati kho bo ang ti a lo wangin se chwa to lo chu thazokin a sia a ama po chu ngai to po angai to chhun chom lem lo ani le chuan abarde chu Indian restaurant lian ni ro pui set mai pakhata mang tur chuan anin bo se da zela he mun hi molian tak chung om ni in chung ko thil ti pui ni khwa ti le barde lum na tan te hian an mang sa in
larpo alar beu renga dinner table lian de sei tak chu an chung ti le an thian tha an na tho pui te ho nian chuan kil ta thapin restaurant staff te chuan birthday cake moi taka chei chu an on choi chhuaka chu vele birthday lomna tel ho te po chuan an phone mang chuan thalak tumin a angle dik zong zong pa in an thon atang chuan an thowa an phone te chu lekwal hlumin lim takin an nui dar dar reng boka on lama tanga en mai chuan birthday loma hlim taka hun mang mek ani ti chu hairol po ani lo chu birthday lomna tel ho te po chuan an soile dan chu ain ang formai birthday lomna hlim om tak dang ang tho ni in an hlimin an bing chenga an nui ho na sabok ni in an soi thowa ma se video chu chik taka an han ena main dining room camera ina alo lak dan atang chuan ni sai chu a thuna atanga adin chwa ma de ulek chuan a melan dan chu adang lam de ulek ti a sha thei thunga alu so tlema thledewin a pialam corridor a chuan enge mohmo ani emoti tur hian oma ma se maktia han ang de phau emo han ming thok de chiam emo ani lem lo bok nen midang tan po lo moi mo han sha thiam tur emo om lem lo thong a melan dan in thak de usok chu a rei lem na ba mel pa ngai pu in lim mel tak hian nui zom le mai in a thotna chuan thu thlain a plate chu a mel chhun zum lia nima sila chumi hnu re vak lawa chuan restroom lama kalzok angai thu soin anu chu bia in a bek booking lavin a phone nian chau chuan a kalta a entrance lama camera lo om chuan a thla chu lo la fu lovin dining room lam kalpela chulai muna cholve tuma lo ngak mek mi then khat lo omte a kalpela chu a lo lang lia ma se chumi hnu chuan restroom omna lam dinglama chuan peng talavin a veilam chulaya na thokte man chin kalna omna lama chuan a pek ta dai mai a kalna tur hai ni ang po hian alang thlat lo atumna lama tak akal ni nge ya ngai thei tur hian injin tok mele nge chara penin dining hall camera ina alak phak lo na lama chuan akal lian ta a tin hi mi nu hian hallwaya camera chuan ni sai chu lo la ful in service corridor chulaya thokhau te man chin lama chuan akal lai alo lang le boka he service corridor hi soidong khan helai muna thokte man chin le staff te tan chawa siam ani a ma se ni sai chuan akal na tur lam chu adu na lam nge atum na lam nge ani ti sha tak hian apan box se le chuan investigator le chuan chik taka footage se an en chuan ni sai chu akal na tur haipal ni lavin adu thlan na nge en chulai a chuan akala apan lam na chu man mo emo lau thong emo mel po pumi alabin apan ding chata nung lama thom voi khat a om tum ti lo chu hoi po aron hoilet mi alo bok ti chu an che theya chuti wal chuan hallway camera chu a quality a chat ema bangin tongri emo thom om emo chu eng angi ani a sha thelo thong ma se eng emo thom emo tongri emo chu om nge ani mel ni sai chu reilo te akalai chu ading de utlata chu ero chang taken a hmu the ma se ding khomong zui lem na bin public restroom chu kalpel zelin malam apan ding zum zela heti lai vela a che dan chit che taka an chin che hi an nu chuina puitu thatak ni in a che je atang chuan ti luina emo omna vin ama in adu na lam apan nge ni ti fin fia to ani zuita ani engba ka hian elevator pona camera om chuan a thla chu lo la fule lovin elevator bula chuan dingin baton chu ameta tlema tol hnung dewa phone chu chekin heta adin lai takhe camera angle atang chuan ama hmu thei ma se a phone malam chu a hmu thei lo wangin message adonga a chiar nge ti chu a hria thei lo thung le chuan elevator chu ron thlengin ni sai po chunga chuan anu zuita a elevator pona elevator anga chung le alu chung chu second som panga vel ani ome le chuan elevator chu B2 car parking le bila topin ni sai ron chuak lai chu alo lang le a second ni vel han ding ta a chebel chu enfiani om tak hian helai parking lot hi heti lai hian a thim de uruya midang kalbel motor po an omlo elevator atanga aron chwala ya omdana hi chuan amma ai khan injing de ulek me hi apua adar chu tingil devin a phone po man themai turin a ko dinglama chuan inral rin mel tak hian a king hi a
heti lai vel bawk hian ni sai omlo na lama camera om chuan car pakhat chu lampana ron tlan lut mek chu lo la fule bawkin chu car chu speed pa ngai takin a tlana parking lota car tlan nu chen te tlan dan speed in tlemin a tlan mong deuh tina ni chu parking lota a ron tlan lu awang chuan car headlight chu a ti dim deuh hleka ma se light eng chuan chulai vel bor chu hmu thei turin a ti eng pathau mai chutia car a din rol rol deuh thaw chuan car atang hian mi pakhat lo chhuakin hetia chhawla hian car engine po chu a line off lova mun dang emo hoi kwal me alawin ni sai omna lampan chuan akal ding ngal na la ni sa in chopa hmu ve meu chuan an lo in hnai chil to viau alo ni camera atanga alan sel danin ni sai chuan chopa han hmu chuan tlemin a tol hnung deuh cheta mani lo in veng emo lo thona wanga han tol hnung deuh hi a ang ber mai chopa chuan ni sai bana chuan a kot pakhata manin a kot elam chuan car passenger kong khar chu a hong pa boka a seat nuwa chuan non lu deuh nukin ni sai po chu a tlulut ani deuh ber thut po a thut that ma chuan car kong khar chu chopa chuan a khar khun zui tamaka le chuan car parking lot aron lo atanga ni sai car chunga anam lo thlenga chopa che dan an han en chuan chop chil dewa che ni lovin ro hmana fil tak nei sa le bitum nei sa ra na che ani ti a hriat theita a in car kong khar a khar zui po khan automatic in a in lok ngal vek alo ni a ni sai tan po chunglam atanga hon thei ani to lo hei hi anuwa chai lok an ti mai no pangin chunglam atanga an hon thut lo na na an man thin kha chokara chuan lo omin car kong ka an khar wal khan chai lok chu an on ngal ti an fin fia nge nge le chuan ni sai chuan car kong ka hon tum chuan han ban lia ma se alo in lok ngal vek awangin a hong thei lo chumi hnuwa chopa chu car hmalama chuan kal phein driver seat a chuan rang takin a thulut lia chutian chuan a hmaai chaka in khal chhuak zuin camera ina a hmu phak to lo na chuan a in khal liam zui ta ani he thil a thlen hun chung hi a rei lovin ni sa i a man bi atanga car tlan niam thleng kha second som hni vel lek ani a amai ro chu parking area a camera dang te chuan chu motor ngeina parking area a chwa san lai chu lo la fule ma se car number chu camera angle awang le license plate a bolhlo awm awangin cheng takin a hmu thei tlat lo thung heti mek lai hian restaurant chungla mai ro toma in ni sai omlo chu an ngai ven lem lawa birthday lom na til hode chu ring tak taka ti tin an nui bok bok hlom ani ber nima sela minute engemaw sa taral hnuwa chuan ni sai no chuan a fono chu ron ne thar ati ta reu nen a soi chuak tangi nge a le chuan ni sai pasal arbina chu thauta watin anu pui ngai ben tur chuan akal tak ngala ma se restroom le corridor bel song song aba en hnu po chuan ni sai ber chu a hmu zo tla chi lo a tinga na shilo chu a ron le le taringot mai mall security te an sia tir ma chuan chulaya na to kho chuan an han song hmu sapota nima sela masona an nei thei mai lo awangin mall security te chu hriat ani veta ani security ten cctv footage an han chek chuan b2 level lama inruk bona thenglai chu chiang takin an hmuta a ni sai holwaya alolana changa karbul a thlen thleng chu minute khat po atling lem lo le chuan local police chu rang takin an hriatira detective ten ma an chhun zom le ta ani King County Sheriff Office lama chang chuan detective frontier wat ni in an ni chuan ma an tangal song songa camera footage song song chu la khom ni in parking area corridor pon lam chhuana lai le chulai hnaya kongpui omtea camera footage song song chu an na khom ngal veka tin technical unit lam chuan chung footage chu an copy ta vek boka chuti lai mekin officer dang te po chuan ni sai nu le pa le arbina te chu room shan ve ve a hruain thu te an lo sot ve boka hetia thu an zo bel na hian arbina chuan anu pui ni sa in thlainga motikal ta khan mi pakhat an office parking lot vela motor om deuh sek angai ti thalo to anei thole police a po report an the lo nge nge to tho chu sei chokin zo report a chuan chopa pian chia le a motor rong thim lam chung chang vel chu cheng taka zia ania ma se fin fiana awm lem na awangin
police lam chuan nem nge lo khi sanga an nge sak tak tho chu a soi chok boka chumi chungchang an han sia chuan detective lam chuan ani nge ye ti fin fian na omlo ma se tuna ni sai ru bo ani du nen hian in zom na om ve the ani ti chu an she theita a chumi wan chuan chu lam chu bo chui tha in an shele ta ani ti chuan ni sai kal bel na le a thil ti thin te thlai mu te chung kal ta mi ho chu a thei ang anga chui zui ni in anna thona lam a jim kal thin na a dor kal thin le a kong pui pal tlang than ta khawa camera footage chu la khomani a nima sela footage chu camera quality in anglo nu ka bangin rem khom a boi thlak phian mai nima sela ngai bel thei tur le ari ruang siam theina tur khop chu rem chok thei thobin chung footage an la khom ho tang chuan thilthleng non ngun biak chen chia tur an hu thei ta hlova kar pakhat chu alang jin bikin ni sai thona office bula lai thum ajim kalna a singma taka voi ni le ador kal china a thlen no lok bel atangin voi tam tak chutiang huna chon motor omzia maya chokar cho ni sai nei lutuk lo ma se ni sai mu thei tur tok se in omzia thung ama ni sa in alo report to kar le mi pakhat chungchang a soinen po khan he kar hi a inrem chia bok ani chutiang chuan ngun taka chokar an han en chuan ni sa e robo ani laya kar an hmu number plate nen po khan a number plate dan chu alo inang che bok nge an footage nei ang anga tanga an han rem khom hnuwa chuan chokar chuan alo bera thani vel lai mai ni sai chu alo zui kwal vel to thin ani ti chu an re theita a ti chuan chokar chu eng ang e ani a tungi ani to niang ti chu an malak le nama saber to chu ani le ta a eta hian mi thiam biak tina ngun taka an zer hnowa chu motor license plate mi letter pakhat le number pakhat chu an che theita shama emai ba ka motor model le arong te an thil sha the chun ang ang tang te chuan DMV system lama an chui zui boka ma se an sha the chin atle mi ma wangin result ero chu atam theilo chutiang angkar ni thei omang chu sompali chulai vela register thei tur chu an thur chuak thei ta shama ma se apum puya kar rong le a model le a number te letter pakhat atang rimota zon top ai chuan la sia tak chu ani thung chutiang chuan chung kar sompali te chu inru bona thlenza an kalna lam tho chu chui zui le ni in khoi ber chunge parking lota an hmunian khan in milbel ti chu an che chang li a e chuan dar ka tam tak chumi zira chuan camera footage sang chu en kwal ni in atopa kar pakhat bik chu an thur chhuak thei da hlo mai chu kar chuan ni sa ye ruk bo ani hnu de uloka khan chulai hmun kal san zong le marlam pana commercial complex chwa san zong in atlana chokar vek chu a hnu dewa kong laka CCTV camera om chuan cheng taka lo la fule in emi tum hi chuan a motor number po cheng takin alo lang ve bok ne chu motor number chang chuan anei to chu an chui sui le ta cha chara chu pa chu rosan ba ni in ru bo na thlen na hmuna tanga mil som thum bel hla a apartment complex a cheng ti an the theita ani te chuan waran nen ram takin chu pa chen lampan chuan detective te chu an tlan ni ta bang ma se chulai hmun an ba thlen chuan chu apartment chu man mo taka chwa san ti she tak hian ongka te chu alo le in hong kho mai electronic lam chi phone te laptop te le thil dang shim chu motor pakhat ma awm lo ba ka rin hel om zo khop hian apartment chu alo fai ro khiaw boka chulai building a thok la soidan chuan inju bona thlen sana tang khan ro sana chu tuman an na mule mi alo ni in an soilom boka chutiang te alo ni le zel tak sia chuan detective lam chuan chulai hnai vela CCTV footage om the ang le traffic camera footage so an han check le ta zong zonga chuta chuan ma sona an mule ta hlo mai khami tok jing ma taka khan state forest hum halai lampana akara atlanai chu mule ni in chu an thil mo to ho ti atanga an han chu zel chuan inru bon thlen zana tangkha na in chu a chwa sana tan bo atum ni nge lang sasti min siamen chulai state forest chu an dap tan takala chunglama jon te noilama oi sathiam ti ne na tang ko bin
chulai ram ngo zau zet mai chu an har chan le ta a nima sila chulai ram bel chu a khok rokin arim lo hle thung a oin chen bel song song chu a har sei me ma se nu chui tu de chuan rim takin an tap ngal mol mol ani ber te chuan chokhnala ma thing buk le oi tlan rim lo tak dam deuh hlek lai a chuan oi sathiam tim chen khate chuan thil rim hriat an nei ta a ta chuan chulama chuan nu chui tu te chu bakal hnai patin chuta thingtang chen khatina alo hlia deuh hnuaia ni sai ruang lo le tirang chu an bak mu chhuak zui ta a alan dana chu ruang lo om dana tang chuan uluk taka thoruk ani lo hmel le a amingin thingtangin a kho ve lem lom ani deuh mai chulai hmuna thokro tu chu a man hmo hle ni in alang eti lai mekin search team dang te chuan kar pakhat chu loikor rom umna atanga mel khat pel hla chuan kalsan ni nge lang chu an hmu chhuak le a tin chu kar chu rong thim lam ni in he kar hi ngun taka forensic exam nei ani hnuwa chuan tuna an boi pui mek in ru bo na ne na in kai noi ni nge ya hria thei turin a fin fiana po an hmu chhuak ta nol boka chu kar chunga pon them an hmu po chu ni sai thom hno nian chuan alo in mel chia mai chu mai ba ka kar chung lam kong ka hon na a von na la ya chuan ni sai ko se thla chu hmu ani boka chu mai ni lovin a hmalam si ta po ni sai ti ne chu hmu ani le ta a heng song song ba ka hian ni sai ru bo ani la ya parking lota car loading nen po khan he car hi a mil chia chia bok ani ye chuan ni sai chu he car chunga hian a thi ma deuh khan om nge ni ti fin fia ani ta a ni sai ruang an hmu atanga ni ni hnu leka rosan bara po chu a om na chin hria chhuwa ni be le ta hlovin ko chen om loka police patrol duty de chuan dor pakhat atanga ko lo dongin chuta ron ko to ina aron saidan chuan mipa pakhat meng a deuh chuai tui kham khop in tur hmulo ni om tak le midang mi taka engam lova pumpel deuh tur jeng mai chu an hmuwa police ho bulletin a an tar chhuwa mi papian sia nen khan in mil ria wa sia in chumi wanga police mi zon lai me kha alo ni takin ti in an lon kol top mai ni in an soya te chuan police patrol duty te chu chulam pan chuan kal ngal patin chu pa chu an wa sheng ri phota ani heta an mi man pa hi a thom hno chu a balin a kut vela te chuan thingtangin emo a tai na hnu ma ni om tak chu a pil ba ka arang deuh noya tumi ani chia ti an hria chian hnuah chuan pangai taka zo na zo chunjom turin si dalama chuan thon zui ani a nima sila zo na an zo lai chuan rosana chuan ni sai chu a hriat ngai mi ani lo thu te pui khat ma ala hmu ngai lo thu le chutia police ten zo na an zot vak mai chu a hriat thiam lo thu te chu a soi tlak maya ma se detective te chuan ni sai omna bul hnai cha zela aka thlanhe chung zet lo om be thin chung chang chu camera footage nen lam chuan an choi chuak le thunga amai ro chu rosana chuan aka chu muntina akhal kwal fawa chutia ni sai omna lama alo om be ni po chuan tumreng wang ni lovin thil in tong fu pal ve mai ani tho chuan atang le tlat mai amai ro chu parking lota ni sai ka chunga no lo loi ani atanga second som thum ve lek nuwa ama kar nge chu parking lot chhuasana atlan lai footage chu an han entir le a chumi han hmo chuan rosana chu a han ngoi deuh te ta ma se hei po hi a phale tlat mai te chuan detective te chuan sel ta war data atanga an lo chui chwa diam to ni sai omna hmun gym te an na thona office le supermarket apianga chuan rosana phone chu alo om ve thei zela chu chu engtin ni a soi fia le don ti in an so tak maka data le footage rin tlak tak tak nen hlira chutia an han jin to ta ka chuan rosana po chuan in soi fi him po tum boi lu to lovin angoi ta mak mai chuta aron tong chwa le chuan lawyer adu thu aron soi chhuak ta ani rosana na akal san tak akar le achunga thil om te kha forensic team an chuan ngun takin an en fia beka passenger seat nung lam kil online a chuan tablet cheto che thi mo chhuani in tuiti alu ba ka a screen te chu alo ke noi to a ma se mi thiam bi ka chuan data then kha chu an me chuak thei thung he tablet atanga an hmo chwa thei chu chu karina a thlen chin mai ba ka ni sai thalak
la taka changa zoom na thok tura office alut le bana chwa san lai te supermarket a akal lai ti le adang dang de chu taple ta chang chuan anna chhuak thei ta hlo mai in heng thalak te ba ka hian mi tu emo hun man da ni om tak akal hun aban hun le hoi emo mun ming akal na tor a thlen hun a hole hun ti bel de chu alo in sek vek bok ani te chuan heng an thil hmu chhuat te atanga an han en chuan ni sai chungchang ani ngi mela ngun takin ni sai hun man chin dan de chu alo chikin alo chin chhia vek ba ka rubo tur khan uluk takin alo in bo sai nge ne chu an jin ta leya chumi ni ban chuan prosecutor de chuan evidence an nei the ang de chu rem khom le in lomli in an chen ta a chuta hlom khatna chuan parking lota inju bolai footage car ron tlan lut le chu car atanga rosana ron chhuak lai te ni sai tharum manga car chunga anor lut ti le chumi zo rang taka ain khal chwa lai footage kha ni a apani na chuan car in a thlen chin commercial complex atanga state reserve forest thlenga tlan traffic camera le road camera tina anlo lak footage kha ani le a tin apathumna chuan rosana kara ponthem an hmule ni sai thumno haklai in angte chuba ka DNA an hmude kha ni le in apalina chuan ni sai kalna le awmna bulvela pianga rosana kar lo om ve deuh che a thin camera footage atanga cheng taka langte tin ama a hun ingmaliam ta a ni sa in police report alo thelu to ti kha ani te pok nen heng zong evidence an nei nu hi chuan rosana khan ro man lok thlapin ni sai kha arubo nge te chu a cheng thokatin evidence po chu arin tlak tha thokhat beu to in an cheta ani nima sela thu boy soi tak tak ma a hearing an nei na chuan rosana lo ya ti be thung chuan prosecutor lamina evidence an nei chu rin tlak lo bil chian do lo nia soin parking lota footage te po chu a fia lo mai pi alama chuta lo lang mishing chu eng ang mi chenge ani po sha theilo khopa chu footage chu a fia lo tho anon soi thlap maya nima sila prosecutor lam chuan motor chanchin lam zir chiang mi thiam bik te thu soi manga ron chang le be le in heng mi thiam bik te soi dana chuan motor ke size te a chung lam rong te bumper frame ho te chu angle sang atanga an en po yen rosana kar nen chuan in mil thlapa in parking lot mi po kha rosana kar nge ni ti konfi takin kan soi the anor ti be tamak mai ani te chuan thu boy soi ani ni chuan prosecutor te chuan uluk takin footage an nei ni sa in abarte lom na mun chhuasana staff corridor lama akal lai atanga loikor roma arwang an mo chwa tak thleng chuan minute tina thilthleng dan in do chu data evidence sang tile footage nen chuan anon sei chhok da pa anin bo seina a that ba ka uluk taka an footage ne na rim khom ani bok nen an thurun chhop chho piang mai chuan rosana khan tumlok ran le ro manna sem lok diama etia cheta hi ani ti aron ti fia tul mai detective te thorim na chu a thlon labin rosana che dan chu ain dot te in anon phur chho ani bera chu mai ba ka amalama ni sa in mi pakhat akalna le a che lama pianga motor lo om fungun deu asoile police report hial alo pek to na khan he an thu boy soilai hi ron nem nge zwa sobin ni sai khan angai bel mai ani lawa ama zui tu anlo om tak nge ni ti chu aron ti chang le zwal ta boka in apasal arbina po chuan hemi chungchang hi ron soi bel bel in anupui khan ashiat ngai la mi pakhatina a en thak thole azui chini tlata an shiat tho asoite police po report an pek tho tile kha thila wang khan anupui ni sai chu arilru anom ngai lo thude haute apo a hlo thon pha thin thude ado zo vek thute asoya ni sai chungda chuan thu boy ngai to ani a prosecutor ten an fanu an nu pui an u nau nu lu tak ta na thei top chwa an be lai chu lo ngai thla in an lo ngai bin be renga engma sei chok lo ma se prosecutor te malak na chuan an nom em hlom ani te chuan ngun taka ngai to ani nuwa ja chuan rosan ba chu first degree murder te kidnapping le stalking mangte in thiam lo a chantir ta a
dam chunga lungin tan le chwa leilok po dil theilo turin shimna a pesui ta mi amai miswal chu shimni in lungin lama thon ani nge ya ma se ni se chung ti ero chuan zona a chana an shet ngai reng reng lo tur chu an nei ta thung chu thil chu khami zana khan an fanu khan restroom manglok tur angin an soi khan ni a ma se nga tinge main hallway lam ni lawa service corridor lama khan akal tak dei enga tinge restroom panna ni lo lama khan a pian pongbo emo akal na tur hai emo mel apumi abok se lo ma se investigator te po chuan hi chu a chana an pe thei tlat lo eng thilin nge khalama khan kaldira engwanga restroom pan da lo nge ani te chu an che thei da bik rawa a chan chu a phone a message emo call emo chutiang engma ombok si lo ni hei wang tak hian he zona hi chu dam chungin a chana dik tak tu ma in kan hrengai don lo ani mel ta ani ole khati song kha ton chuma kan case ngai thla khole the chu alo ni le ta a he case chung changa in nge dan te comment section nama ino sui vele cheu don ya